lung len na fashin kho har na chul chuak kani na hi kalo fampuita ani po in wang khu sum twala lung lo tuido na hoilo par thia ka thlafam ka chan hun chuan ka hmangai sia chi hi ila she chuak ve nge yang khovel hmangai na hian reya dai si lo mo kum tuang par me upona kum tuang a dai si lawa itan ka thin na te khan mun ruak an lo chang zawanga ka hmangai na che chuana kum khwa in azui reng chenga phulo hmangai na hian phulo adon si lo lui tui te hi an lo luan chhuana a an luang kir theilo ang hian hmangai na tak tak chu su thei ani to lo ka hmangai che ti a hmangai na tiama rin om na thu hlana indu na nen rin om na thu tiam tu kha phatsan tu nun rong der thiam nun nei tu ilo ni hi ana sin